Jiang sui sui chu thingtlang a cheng thin master tia a kau asiam thiam hming thang tak ne na chengin asiam a zir thina a master chuan sui sui asiam thiam na chu a rim atang ringot pon a fakin thiam a ti to hle a master ei tura fried rice a chhop sak mek lai chuan chaina rama mi ho saber te zinga mi Mr. Shen chuan master chu tlo ve in an chung ko chunga alo tha to na zong zong a lom thu soi na thil pek tam tham ta ka keng boka Mr. Shen chuan anorexia nat na chu ati dam thei an be sei thu chu an shil tel bok Mase master jang chuan ei tur ka siam ngai to lo ti in sui sui siam sak sadness rice ti ya aming awat chu ei zok turin a shila inat na po chu ati dam ve nge yang ti a shilin sui sui ei tur siam po chu a fak nga hle bok Mr. Shenan sui sui ei siam a han ei chin chu master jang soi ang chi atui ni in Mr. Shen po chuan a le lem tel lo chawa thlenga om zong zong chu ei fai ke la ni asiam tu hi ka mu the ngem ti in a zot ngal zata master jang po chuan chauka a ti in lo shil ve thwai bok mase anin mu ma chuan phone call dong ve ve in Mr. Shen chuan a chung te ne na changin nupui nei tur thu a sha a sui sui po chuan pasal a nei tur thu chu she ve le cha bokin Mr. Shen po chu sui sui mulawin a thu sha ta wang chuan a let le ngal thwai bok Jiang sui sui po chuan a master kalsan chu a she ve hle a in enkol thaturin a cha mol mol bok master po chuan izir lai te izir zo to boka ti in nun pa ngai tak mang chawa lotling zel turin a cha a bek te pakhat nat na zong zong te dam thei tur khopa chak dam doi omna chu a petel bok in enkol thatura in cha ton ve ve in anin kalsana anin neina an register zo che a soi chui chuan in me sha ti rin kom nge tum viawa ma se Mr. Shen chuan kanu min no lui wang chawa he in neina hi pom ka ni hi ti in anin som na chu midang shil lo turin ati ngal zat poisa imamo chuan ka pe theyang che ti in a kal san dai Jiang sui sui po chuan chung te wang ni lo se ka nei du bik che I ringa muni le ti in a phun zoi nuwa no a le khaphekin a mai alaron khu hlup zui phun nuwa no chunga paison mai tum chu Stone Crystal Restaurant in God of Cookery Contest an nei tur chu mu fu in amita la ngal hle restaurant lama chuan a kal ve ngala ma se chulai muna chuan Mr. Shen nen bok han anin tok fu le a min zui ru emni ti in anin zo dral ve ve Mr. Shenan tunge kan ishilawem ni ti ya anin sui tum chu sui sui chuan waiter ni lo chuan a thani mai lungai su interview wa katlinga nga kanin som na hi ka soi chuak mi alo bokang alo ti zung zunga akal san dai chu restaurant chu Mr. Shinata ni ti renga she si lawa chulai muna an cook supervisor ni bok letting chuan anin belai chu lo mu ve rengin sui sui Mr. Shinabyak dan vel chuan amita ti kham ru viau bok chauka a chuan sui sui chu mithar kha ami ni ti in an zota God of Cookery Contest sa atel ve don ti an sha chuan an ai ngal em a mithar te te mi bik te chau anin ti sak thin chem te man dan poi thiam do nem ni ti in an chong ela ma se sui sui po chuan tlom du mi lawin ka master ti lawa chuan ke ai chem te mang thiam an nom ka ring lo alo ti ve ngat bok letting chuan I thiam na chu lo en chiang ang miang in soi ang ni lo chuan heta chang hian chuak nga lang che alo ti ve bok alu an lo pek chuan sui sui chuan alo la du lawa I lau le si em ni ti in an zota ma se sui sui chuan alu chu chana ol sam lu tuk tofu in kan ti zok do nem ni alo ti le dai tofu chu ne takin a chan som veka chumi nuwa tuya ada le po chuan amal te te a omin a size po a dik veka a thiam dan chu an rin phak bak ni in makan ti hlom hle bok sui sui chuan kala omzel theyang chu ti ro ti in konfi taka zo chuan letting chuan a thalom I lu phot chuan le
min pui tuwa idam chhungin I oman yang chu thlai vel min lo chan sak turin ti in ngei om takin a changa sui suin a chan let ve ma chuan meiche pakhat localin restaurant denga changa chef localin in elna anei du thu a ron soya leting po chu thin rim takin a chuak ngal chulai hmuna chuan Mr. Shen po kha alo om ve reng boka leting chuan Mr. Shen a om ve renga he in elna a hian ka chak nge yanga yang ati ve bok a chak lo zo zok chuan an restaurant ming chu thlau ve ve turin anin el bok Mr. Shen assistant po chuan cookery competition nung bera tel ve te an ni ti sha in leting chu a chak lo mai lau hle a sui sui po chu an bula lo ding ve in nangpon leting chak lo so I ring ti ro ti in a zota Mr. Shen chuan enge he tai ron ti in a zo dai thung sui sui chuan leting a chak lo chuan kan boss chu a thin rim via wang le kan restaurant ming thla ka ngai mel si a lo ngai reng ro leting chak lo chuan she sin chef hi kalani nge yang ti in a lo soi ve boka in elna anjan chuan endik tu te chuan wanga ho chu mak pe hnem zokin leting chu a chak lo tenge ya sui sui ro chuan arin ang chia ni thu lo soin wanga ho chu in elna nei puya a chau le a Mr. Shenan wanga o te chu mithiam bi ka sin I ne thei ringa mi ti ya zo po chuan sui sui chuan ne tur chuan move chete chia kamamo alo ti ol sam et leting po chu a chak lo zo ka achana wang chuan a thin rim le a ma se wanga o ei tur siam e ve ta ka chuan a tui ti em wangin a chak lo na chu apom ve le mai wanga o wan tunge Shijin restaurant changa in elna ma chon ngam la om ti ya zo chuan sui sui chuan ama a om thu chu alo soi ngal vat ma se midang ho chuan an lo ngai ne ple a leting po chuan a thei lawang chauka helper mai chawani so ti in lo soi ve boka wanga wo chuan min eli duamo enge ida khamve angle ti in a zota sui sui chuan I chak zok chuan I du dui pho theyang ma se ka chak zok chuan in thu soi kha in sut li anga chuan shi jina hian chef ka ni du bok ti in a changa ma se a chan na chuan leting thin chu a ti rem hle ma se sui sui chuan I chak lo kha kan bossin kan restaurant ming thlak tur hi sheta se a thin rim via wang chu I du ami ti in a zota leting po chuan a cha e katiama che ma se I chak lo chuan he restaurant atang hian I chuak nal na lang alo ti ve bok Mr. Shen po chuan sonu te son boina min siam na sadon tat alo ti ve boka a assistant ne na chuan tlanga athil e siam tu a mu man tak lo kha zong chun zom zel turin a shel bok sui sui po chuan ei tur chu ne takin a siama midang ho po chuan a chatla vel chu mu na man ti le bok leting le a shui shwai te ro chuan in hnuk doka in timal phau lo mai turin an lo shil ve chen boka ma se sui sui ei tur siam an mu cha chuan mineranin an siam zen zen thei lo le wang to tak carved dragon phoenix painting an mu chuan makan titlang hlom le a Mr. Shen po chuan engtin nge siam thiam ti in makalo ti ve le bok sui sui chuan a ei tur siam chu a soi fiang ngal zata wanga o po chuan chik enge mo I thiam ve po ani mai thei ma se ei tur te na chu a tuile tuilo ani alo ti ve boka ma se endik tu tenen ei chia chuan tuyen tili tuka an a lo chau sui sui chu a chak zo ka an puang ngal veka wanga o chuan thil the ni lo me cheno panglaka katlom theilo ti in a thin rim hle a ma se a e ve nu chuan a lo chau an om da na mu chuan Mr. Shen po chuan jang sui sui tu chia ngei ni a ti in a lo zot ve bok wanga o tui tili tuk po chu a tlu lo chawa a chak lo na chu apum zui ve ngal sui sui chuan leting hne na I in tiam na khai shamu head chef kani to ang ti in a kalsana leting chu a thin rim hle ma se a chanu chuan god of cookery chuan I chak tho thawang tun kha chu awa nei ve mai mai ni kha president Shen po ilama atanga god of cookery ini lo chan tur om lo alo ti ve bok Mr. Shen local chuan leting hne na tuna thil thleng kha I soi fiang nge nga yang ti in a shila leting chuan wanga o te kha an ron kal thota kanin ring man lawani ti in a changa
a thian nu ero chuan sui lo mo pu in an ro man dun na pu ani mai theia sin wanga onen khan engin som nangi an nei po kan she hleinim alo ti ve thung Mr. Shen chuan a assistant chu sui shwaiwa turin a shil ngal bok sui chuan kanin somna me shati du lawi mokatia in mutle ma tha sin ti in a shila Mr. Shen ero chuan ge mai chakdan kha kan she lawi mo itia mi engza chang nge pek che ti in a zota sui ero chuan ingi soyom zia phakar ka chhoi nga ya ni mo ti in lo zot let ve thung Mr. Shen chuan card pe in ka diklo po ani mai thei ma se poisa hilala ka munon le du to lo che ti in a shila sui ro chuan nangma anga na thok ve thau kanya boss ro pui taka in ngai mun le ti in a som na chu a hnola akal san dai Mr. Shenan le ting thil siam e chuan a du song le tui ti song pakhat ma om law an restaurant menu e tur an nei tui nai ber an ken po chuan Mr. Shen chuan a du song a mu thei lawa voina nge hian ka du dan ta ka in siam thei law ni chuan nang le chauka om song so ka ban ve kang cheu ti in thu a pe a na thok te po an mang ang tlang hle sui chuan in ei tur siam te chu a sakin ro via wanyang chu ti in lo sel ve a midang ho chuan lawin soi thei lo mai ro in elna I chak chan po kha phakari chwawang ti kan shania thiam na tak tak in ei chuang law ti in an lo nyal ve bok sui po chuan phakar ka chwange chwalo kan sha ang chu ti a changin Mr. Shen tan chuan ei tur siam ve atuma ma se artui le cho che alo om to wangin fried rice siam chu atum ta zok jan sui ei turan ken chwa chuan leting chuan makalo ti viawa Mr. Shen min ngai dam ro hei chu anti swala nyang ti in Mr. Shen a ti lum oi lo hlau tak chuan alo bia a ma se Mr. Shen chuan ngak ri tu ra shilin fried rice chu a ei chin ta zoka tlanga a einen khan ain ang cha ti a she nga la leting ne na chuan a siam tu mu nga le du thu chu a shila a ei tur in chopo chu a ei zo ngal vek ama ani chiang lu tuk karing swalo to pang ti in a soya sui po chu ron chhuak ve in tunge ei tur du tui em chu ka mu ve du alom ti in a ron soya ma se Mr. Shen ne nanin mu chuan nang bok mo an ti rwal ve ma kan ti dun viau sui in nang hi mo ka thil siam lo ei chin vel tu chu kan na min chan ti ri du fa nga min siam loi tir te hi in lo mo alo ti chuan Mr. Shen chuan I siam ani tak takem ti in lo zo dai sui in oni e ti ya chan chuan apan phei ngal zata ka thil ei to chuan ala tui ber tlanga ka einen khan ein ang cha nang hi tlanga e siam tu kha ini em ti in a zot nga la ma se sui chuan engtin nge ka master shat ve a ka e siam tui ti chu ani photanga ina min kal khumin a ei tur siam turin min da mayanga tia ngai to in tlanga mi ani na le a master ne na anin som na chu shila du lo ta zoka in she ngai lo angina om ta zoka Mr. Shenan engtin nge a tui danin an cha thei si tia zo chuan leting lo in rol ve a thil thleng palanyang Mr. Shen jina na thok thar ve mayanya engtin nge God ishikama zirlai ani theyang alo ti ve bok Mr. Shen po chuan ka diklo ti na emni tia ngai to le in midang bula chuan theihngil turin ati ta zoka leting hne na an ei tur siam te chu a thatok lo ti shilin sui fried rice siam chau chu tuya om ti in a soya chu vele leting po chuan thei to pa chwa tur thu chu alo shil Gotof kokeri kontesa chuan a chak ngei tur thu shilin chance pele sham turin angin nga la leting in Mr. Shen ti ya kaulai chuan sui po chuan lo she ve in Mr. Shen mo ini kathi ka boss lo ni renga mo ti in ngai to chun zoma Mr. Shen po chuan anin nei na rem changa manga chulai mun thok ve tura arina wangin sui laka chuan alom lo hle sui in fi atum po chuan angai thlak sak du lawa restaurant hi itani ti ka shelo tak kanin nei na po kha ka chung te min no lui wang mai ani kha ti ina zui sham thung sui le tur chu chanchin bu pakhat rap tolin atlule shama chanchin buwa chuan Mr. Shen le me che pakhat chungchang thu thang chu a chiar fu a
thalaka mi hi Mr. Shen dik tak chu mu tia soin a pasal kal liam ta cha chu Mr. Shen ni lawin Mr. Shen lem chang zok mu ti in a ngai to a ma se chan chin bo lang zok chu Mr. Zhao nau zok Shen lu zok ani ti a she si lawa Shen Zhao chuan a assistant ne na chuan in elna lo om tura chuan anupui sui tan mun lo hau sak ve turin a shila a assistant po chuan inupui chu ingai to ta hle mai ti in lo fiam ve a Shen Zhao ero anui lem lo thung na thok hawin Mr. Shen nen anin som na anzo chuan sui chuan khat yang mi do he ka pasal ti an sha chuan min ban du hia lang ti in a chang bai du lawa leting lo lut ve po chuan Mr. Shen ne theinan enge iti chu ka shelo ma se ani nei turin itling tok chuang lo ti ya ron shil po chuan sui chuan aril ru in a thlona chu eitum ve mai ani kha in ngai ro pui siam mo alo ti le man to ka ting lo ti ka sha lom chu wangin ka in elpui boi lo wang che ti in a chang thung jang sui chuan khola ya an in zor chu angai ven hle a azar tu ten an en pui ro chuan Mr. Shen kha lo om ve reng sui chuan chena in nei lawa in lei tur man tlom zong ve thawa anga ya an pahnia an lua chuan discount na om thei do na wangin Shen Zhao nen chuan in kop anga langin anin karpo chu thatak anga lan tir tumin Mr. Shen bianga chuan a fo pa azwar tu te po chuan makan lo ti hle Shen Zhao po a chong ang reng hle a henu hian min du emoni le ti in a ngai to zui ngal no nawa azwar tu te kalbo nu chuan sui chuan ngai to thuile tuk su poisa wang chawa ti ka ni kha ti in an discount wang chawa in kop anga langan ni thu chu a shil thunga min pui mana ril chami ni om ngai lawang ti som le zatin ei tur siam zui ngal God of Cookery contest na nung ber nei na a an champion ni lai chef Li Jiang chuan chan chin chu lo she ve in kang sui chu mai chana muturin akala ma se le ting chuan lo she ma sa zokin sui ne na a chan lawa restaurant changa a chwa theina ro man na asyama a chanu ne na chuan ti dan tur a shila sui chu freezer room chunga kal nan turin a shila a chanu po chuan lam siamin sui chu chu me da thatna bo ma chuan a kal nan dai leting chuan a mai tua min jang sui ang chuan chef Li Jiang chu ama chhon zui ta boka chef Li Jiang chuan mak sawa chu makalo ti deuh viauna in elpui tur chuan a pom ta thawa endik tu watan Mr. Cheng chuan mang boka dora lo om ve ho te po chuan an thlir chap bok leting chuan sui ming a mana wang chuan a ei tur siam te po chu a uluk lo hle a sui ming ti chata du fanga ni Mr. Cheng an ei chin cha chuan tui ti lo lutuk wangin thin rimin dor chu a chwa san zui da ya leting chuan ti fu a in ti hle thung sui chu me bo ma la om rengin a vot ti lutuk chu ni kho she lawin om lek to a restaurant thil theng chu Mr. Shen po chuan lo she ve in a meeting nei lai chu ati to pa rang takin dor lam chu apan ngal dor chunga alu chuan sui anga lo ding chu sui tak ani lo ti chu a she ngala zong turin thu chu a pe ngal chauka an va thlen chuan sui pon lama lo veng tu nu chuan Mr. Shen a mu wang le zona a zo si wang chuan a in puang rang le a Mr. Shen chuan sui chu rang takin a shwai chuak ngal bok le lama an chef Li Jiang chuan sui lema chang mek chu I chatok lo God of Cookery in elna turatan po hian I chatok lo ani ti in nu do na lekha chu sign turin alo ti ve mek sui in an ni ho a mu chuan thil omzia zot ngal thwaya thil omzia an shil nuwa damdo ina shwai phot an tum chuan sui chuan lo du lawin chulai thil thleng chu chin fel phot a du thu chu a shila Mr. Shen po chuan local tir ve mai bokin Shen Zhao ne na chuan mun fian rel dewakal turin a shila Mr. Shen lem chang ani thu chu soi lo turin a shil ngal zat Mr. Shen Zhao po chuan ngoi rengin a thu chu a oi ve mai boka leting in nu do na lekha sai na tum mek lai chuan sui po chu a thleng phei ve man chia bok leting bulawa thlen chuan langoi lok te
Ming sai tur khan dik nei lo ti in a soi tlang nga la sui chuan he ki ma hian kala chak lo reng lo ti in chef Lee Jiang chu a chaunon le ngat tunge kalem anga lo chang reng ti in leting mai khu na po chu a po thlak sak nga zata leting e ro chuan midang zong te ma a chuan he in elna hian I chak lo ka lo wang chawa I lem chang ka ni hi ti in alom lo hle thunga chef Lee Jiang po chuan mei cheno pangte in a chau tlata wang chuan hun tha pele in sui chuan a thiamna a hmu tir thei pha dona ei tur sam zo nuwa chef Lee Jiang an ei cha chuan tui ti hle ti a mela chuan a lang theya plate mi zong chu a ei zo ngal veka a chak lo zok ti po pom ngalin malam huna po in po na thatak an nei a be sei zui ngal bok Mr. Shen Zhao po chuan chef Lee Jiang an a han fak le ta ka chuan tlanga ka ei tur siam tu kha ani tak tak angem le ti in lo ngai twa le to bok le ting e ro sui chunga alung oi lo le a ngei om takin a chong khum zui ngal bok ma se Shen Zhao lo lang ve chuan le ting chu bana thelu tur ti in a hmu non du to lo thu chu a shil zui ngala sui po chu a shwai chhuak ngal sui chu Shen Zhao ina har chhuakin a che chhele ngal viawa anu shon hne na changa kol dongin apa hmu va turin a thlem chhuaka ava thlen chuan apa chu hmu tur lo om lo anu shon ten do tan lo shil reng hi alo ni anu shon le anu shon fanu a u nau nu ni bok chuan kapa in Shen chung ko fa pa upa zok nei tir che atum ti kalo sha a ma se inu khan nula anga omdan moi te kha azir tir ngai si lo che a keima zok hian nei mai ta ila ti in a shila ma se sui chuan kanu in min zir tir ngai lo ti mo mei fanu ve mai nia engthil change azir tir vak che irin bi ka ti in a chang let ve thung kapa chu a chani mela kakal photange ti in anni nu fa chu a kalsan ngau dai Shen Zhao nu madam Shen chuan a birthday pualin a fa patan eitur in siam siak na aba sai dona a chak ber chu got of cookery contest sa ante ve thei dona ni sui po chuan lo she ve to a ming po chu a thelut ve ngal thwai bok Mr. Shen assistant chuan tlanga eitur siam tu kha ka chui zui zela inu birthday party lom na tura hian a inziak lut ve ani mel ti in a shila Mr. Shen po chuan mu theina hun cha a nei chu bo pela tum lo mel le a sui po party na hmuna chuan a kal ve ta bok anau po kha alo om ve bok anen mu phata changa in hnial ngalin anau jang si chuan security a kau hiala ma se Mr. Shen aron in rol thwai thung sui bula engi ron ti ve don ti ya zo chuan sui po chuan akal ve chan dik tak chu alo soi ve mai boka ma se jang si in tungei ni a thu nei ber anga I lo chong ti ya Mr. Shen zo chuan Shen Zhao po chuan a ming dik tak a shil man che pa ma se sui chuan lo dang vatin Madam Shen birthday ni hi boina min thlen lowin lim changri lo mai ro ti in lo ngen ve thwaya jang si po chuan nangma ang thawa lak lo ikopem ni ti in ngei om takin anni chu alo chong khum ve zel boka Madam Shen alo lan ve po chuan sui te pani chu alo rel ngal zata ma se Madam Shen chu Shen Zhao chuan zai zirin engma soilo turin alo shil thung in elna chu chan turin ati zui ta thunga jang si chuan phakar lo chwa in sui ei tur siama chuan tur chi khat chu a rukin alo da reng to hi alo ni in elna an chan nu po chuan a in rin tok mel hle a sui ve thung chuan tinge old lady khian min nuya min en reng le min sha mi ti ya Mr. Shen ava zo chuan Mr. Shen chuan email chati wangan yang ti in alo chang ve mai boka ei turan siam chan chia chu sui pon a ne so le to khop maya ma se a elpui pa chu jang si nen an lo in thura reng bok nen a chak lo zo ka chan tum lo hle boka Madam Shen chuan sui thil siama ei cha chuan tui tingang mai ma se re lo te ya om dan dik lowin hol chunga om te chu an boi ta ngal sup pa Mr. Shen an sui chu engtin ngei om ve ti ya lo zo chuan sui chuan keima engma thok ve lo ka master hne na ka te atangin ka zir to a
nang po inat na wangin arim isha theilawa ni hmela ati zia ti in lo changa a chin fel dan turan ngai to chuan sui chuan masterin bek ti a pek kha a sha chuaka eng tur po ti dam thei kha borak a chuan the thatin midang ho po chu an lo pa ngai chho ve chan ta viau ngayan ole no chuan sui chu tura shai tu wa an pu fur hloma ma se sui chuan an ei tur chu soilang du lawin a ei tur siam chu mangai na ne na a siam ani wanga an ei nuwa an mangai em an ngai em relote an mu thei na tur khopa tuile dang dai ani thu wa soya madam shen po chuan a ei la ya anu lo mu to awang khan sui thu soi chu lo oi ve mayin ei tur thil ti thei hi a coloring ngai mi alo ti in sui ei tur siam chu number 1 ani ti in apang zui nga la Shenja wan a zo ve thung chuan dot le ma tel thu chu alo soi ve thung jang si lo in rol ve ta ka chuan sui chuan thu dik chu mi zong ma a atilang ta zo ka jang si chauka a cheve live video chu tu emo in alo thon to ring hi alo ni sui in chef po chu a soi tel tak ze lawang chuan madam shen chuan an pa ni chuan a no chuak zui ngal bok Madam Shen chu sui bula kal na yin a fak chia ma a fa patan a du thu po chu a soi chuak nge a Shen jao nen chuan nu fatak tak an ni ti a sha chuak man che pa ma se Shen no pang zok lo kalin anu chu a ron shwai sang ta sham Mr. Shen po chuan sui in a ring hlel deuh to a sha ta wangin an ni na dik tak chu soi moi chu atuma ma se sui bok chuan Mr. Shen nuai na thok chin anga angai thu a soi le ta ka wang chuan Shen jao po anui top to Shen jao naw po chu a u zok anga lemrun chang chhun zom ve satin Mr. Shen chu a nuai na thok ani thu chu a shila sui po chuan lo sha thiam ve thwai bok party zo no chuan sui chuan wine chu thei tu ye muti in a in chewa azia po adang nga le Shen jao mui po chu a se sak nok mai Mr. Shen chuan a ina shwai ho le tangi nge a zinga an tho chuan sui chuan zan lam thil thleng chu angai twa chuak ve ve ka ma se shilo ang dewin om tlat thung Shen jao po chuan angai na ve hle to bok restaurant a chuan jang si le anu le pa te chu an chola an fanu chuan tummu mal tak anei thung sui ei tur siama chuan chuk chulem da in complain an siam ta cha boka sui vakal ve chuan an ni ho chu mu in apa nen po anin mu ve ta makan ti dun viau na in anu shon te chuan an mani a hwa ta wanga an ei tura chuk chu da ang chuan alo hek ta so ka apa po chuan inu le u naw nu an la ni renga an chunga tyang hian itidu amwa ti in a hau zoi ve a sui chuan keipo ifanu ve tho kanya mana chang to in min ngai thawe ngai lo ka thiam lo ni mya lawa min dem zok char chin ti in apa chu an khum ve boka anin hial nu chuan apa chuan an chung komen bara changin apai chuak ta hial bok Shen jao chu aron in rol ve po chuan jang si chuan lo soi tel ve zelin sui nin anin kop thu te chu apa ashila apa chuan Shen chung ko fa pa i nei don ka ti ani lom ni ti in sui chunga a thin rim hle a ma se sui chuan Shen jao chu ka pasal ani to ti in alo chang ve tla thung sui in chu tianga a soi ve le chuan jang si chuan Shen fa palaka chance ka nei ve ni mo ti in apa chu ama nei tir sok turin alo ngen ve chu la ma se Mr. Shen jao chuan Shen chung kwa a itel ve the in ringem ni alo ti ve bok Shen chung kwa in zungbun hlu tak ro bi kan nei chu Shen jao chuan phorin jang si chuan makati kher mai engtin nge Shen chung ko zungbun hi nei thei ti ya Mr. Shen anzo chuan a assistant chuan alo beng hoi sok ve thung sui ro chuan Shen jao lem chan chu kal thuya ti to hle a jang si po chuan Mr. Shen an a mel voi khat ma alalan lawa a lemi lo chang ve la mo ti in Shen jao thu soi chu a oi lo mel kher mai sui po chuan a sha chuak mai don ti in tlan chia ta rota khat ni thum ti a tlan chia ta tum chu Shen jao po anui top kho puilal pa ti an soi chin mi house ton to pali te chu lo kalin Shen jao chu za takin chi bayan ron bu ka
sui sui chuan lem chang tura a roi te boki mo alo la ti le peka an ni ho ma a chuan shen jao chuan sui sui chu in nei puya asoma sui sui po chuan alo o ve mai jang si chu Africa rama factory na thok turin atir bau dai bok sui sui chuan mi house tak tak pathum te chu zanja ka chi tang cheu ti in asoma an ni ho po chuan shen jao la ka lawin thlasung takin an lo o ve mai bok sui suin a thu thuwa Mr. Shen atir kwal vel chu midang chuan makan lo ti in an lo in thlasung zok hiala ma se Shen jao chu sui sui mu lo lama thu nei takin alang le loi bok si sui sui ei tur siam an ei chuan tuian ti hlom ngang maya Shen jao wan kal to tura ati po chuan an ma zona an plate cheu chu an la tel vek an chwa vek nu chuan sui sui chuan got of cookery tan thei to pa chwa tur thu a shila ma se a man ra tur chu khove la thilwang tak tak an ni hloma wangin alungai hle ma se Mr. Shen chuan alo chin chia reng thung anau te ho zong tur a shil chuan an hu phur me hlom ngang maya ma se Shen jao thuan hial ngam lo wangin an kuta an da thei sham sui sui kal kunga akal lai chuan zui rutu nein a hlau thong hle a mulo lama a hmaen ron hup thuta mun pakhata an shwai ngal leting le a chian nu kha an lo ni a got of cookery ya atel theilo nan an lo rubo hi alo ni Mr. Shen bengpu athleng le ngal thwaya zong turin a chuak ngal leting chuan mi papahni kuta chuan da in akal sana chumi te chuan sui sui chu an ngai mel hle a ma se thil poyan ti ma chuan Mr. Shen te chuan an bathlen chila kuthlakin sui sui po chu engtin ma lo hlau reilo te ya alo har thwaya Mr. Shen po chuan angai twa zia ti lan nan alo fop ngal thor inti siak na nei tura sui sui chu wathleng ve manin ava in lan chuan leting te chuan makan lo ti hle a chef Li Jiang i ro sui sui ron in lan ta chu alo thawai thung endik tu te in me sha tir na an nei chuan sui sui lam chang an om lo hle a pakhat chu leting in atham lung oi to le in po thata kan ni a pakhat le thungi ro chu leting in sui sui le ma chan la ya an endik tu sui sui asiam thiam lo ti em tu kha ani thung asiam na tur man ro an en chuan sui sui chuan anei thalo hle a amang ang man viau ma se Mr. Shen shui shui te kha lo thleng manin ama a chuan an ron da nur mai midang ho po chuan an thil la khom chu khovela thilwang tak tak ani wangin makan lo ti hlom hle a sui sui chuan a siam chan ngal mul mula mi mit po ala hle sui sui na siam zo chuan Master Li chuan endik ma sa a tuya ti hmel ngang mai ma se leting lam chang ani to wangin sui sui ei tur siam chu midangin an ei chin ve theilo nan a bol chop chuan ati bolui ta zoka in nu dok ngal mai turin an ti ta sup supa chef Li Jiang chuan a thlop lo hle thunga anin nya lai lai chuan Shen jao lo lu chuan chance dang a pek thu churon soi lang langin midang chuan an en ngal chap sui sui chuan lo pan hnai vata Shen jao thu nei mel taka arun chong ta ka chuan sui sui po chuan ani na tak tak chu a thiam chauta a alung oi lo man viawa ma se Mr. Shen chuan ama angai to wang zok ti a soi chuan tlemin azia le ta deuh zoka inti siak na ani angin iti tur chu ti zok mai ro ti in lung oi lo takin alet san le Asiam na man ro anei thatak lawa chuan a master ngai to chuak pa in anei angjong chuan a siam le a leting po chuan i chak thei chuang lawang alo la ti fan bok sui sui ei turan endik lai chuan Master Li chuan tui lo ti in mak thum chawa pe a ei tur chu a chak zui ngal Mr. Shen an ei ve thungi ro chuan sadness rice ne nain ang cha ti a she ve ngal chata goddess zirlai kha ini chiang lu tuk ti in zot ngal thora sui sui ro chuan ka thei ngi le chep to zoka ti in lo chuan lam ve no a Mr. Shen chuan World Championship lo tura chuan Master Li chu atel to lo ka be sei ti in sui sui ei tur chu mak som a pe ve thunga endik tu nung berin a e ve po chuan na men lawin atui sia aron soi hloya leting chu alung oi lo ngang mai leting le Master Li chu phakar taka in elna an che ta wang le mian buma
tham na an hman awangin police in an hruai chhuak ngal thuaia Mr. Shen chuan sui chu lawman pakhat na a hlana mipui ho chuan infop turin an lo au ve chul boka an ni pahnih chu lai setin an in en reng thung a top ta